Pasaltha Thangchhunga then sawmhnihna ziaktu Zamvela Ralte. Chutih lai chuan Lalpa ber chu rawn tawng tul tul a. Ngawite tumsang duh tawk phawt teh, kan nulai thusawi khan ka rilru khawih tlat mai. Kan pi leh pute hun atang tawh rengin khawngaihna chu lantir a ni thin a. Chuvangin a mi ngenna vang khan ni khat chauh na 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 chu lo ngaichang lei la. Chutah a rawn tlantu tur hmel a rawn lang lo nih chuan ni chhuak leh hmasa ber chu a van kai mei cherah kan pawm tlang mai ang chu. Chu chu i hria maw nula? I duh lo chung chu ka nawr lui dawn hauh lo che nia. Hruai phei leh tawh ro le, an ti a. Ngur vungi chu dim hauh loin an phih tho a. Lalpa, ka chungah zah ngaihna lantir avangin ka lawm e. Thei leh thei lo chuan a ti ṭawk ṭawk a. Char bang lamah chuan dimna tel hauh loin an nem phei rawk rawk mai ni. Thil han tih nghal rum rum chu Thangchhung atan pawh harsatna tam avangin Engemaw tiin Lalin hnuai atang chuan a chhuak a, a innghahna Saizawl tlang lam pan chuan a kalsan a. A hmun han thlen chuan a thil thu ruk te chuan en felin a dah dan ngai ang thlap chuan a lo la awm a, thil tih zel dan tur chu ngaihtuah ta a ni. Mim kut thlafang chu kawl bul maiah chuan a ding vung vung a, zan a rei khat a ni tih chu Thangchhunga chuan a hai lo. A chung zawnah chuan arsi in tlep tuar bawk a. Van chung zau takah chuan chhum var thianghlim tak tak an tleh delh delh a, Romel a kai lo vangin ral khata tlang lianpui te chu thla engah chuan a lang chiang viau mai. Thlifim chu thaw heuh heuh a, thla eng lawma perhpawng chiri cher cher te, khaw chhunga zanlai ar khuang thliai thliai te chuan lunglen a kai tho a, vau favang par vul chuk mai leh khawmhma par vul chuk mai te pawh chu Engemaw ti zawng tak chuan a inhmeh riau hlawm a ni. Lalkhawtin hranga khua chu an thlir a, thla engin a chhun tleu karah chuan a lang hnim ruih mai. A mitthla ngur vungin sawi sak lai leh a lungngai hmel te kha lo lang a, a rilru chu nuam thei lo. Amah ngur vungi chu inngah ngheh zia leh a phatsan loh zia hmelma te karah pawh huai taka a tlang au pui ngam te kha engtin nge a ni ve hian a thungrulh tak ang? Ngurvungi chuan a nu leh pa te ai maiin amah Thangchhunga chu beisei zawk dawn si a. A nu leh pa te chuan a tlanna turin sial chuti zat chu khawi mi man hmu dawn hauh si lo. A hmel chauh tal ti dawn se, engmah an lak atangin beisei tur awm si lo va. Chuvangin sa leh ral hma zam ngai lo, Pasaltha Thangchhunga ngei mai kha beiseina nen chhel taka lo thlir a ngai ni. Chutiang chu Thangchhunga chuan a ngaihtuah a, Ngurvungi dinhmun derthawn zia leh a tawrh nasat zia te ngaihtuah chuan a lainat tak zet a, chhan chhuah thuai thuai duh a, a chan chhuah theihna tur a nih dawn phawt chuan ama nunna ngei pawh dah kham ngai se a ui hauh lo va. Chutiang tak chuan a rilru chu hmanhmawh mah se, han tih vak ngai nei rawh chu hre rih lo. Eng pawh ni se, khawienah rilru tharin ngaihtuai la, chuti lo chuan ka tisual hlauh dang e, a ti rilru nauh nauh a. A khual zin kawng a hlat tham bakah a malpui an kah hliamna kha duhthusamin a la dam chiah lo va, chu chuan a ti chau ve deuh bawk a. A tuk mai atanga hmabak ko tak thawk tan tur a ni bawk sia, a taksa chu chawlh hahdam te mamawh ve bawk si vangin muhil lo chuan a tuzal a. Zan rei tak hnuah chuan a muhil ve ta a ni. A thang harh leh meuh chuan khawchhak lam tlang karah ni pawh lo chhuak suar suar tawh a. Zan lam atanga mei nun ngam a nih loh vangin ei in buatsaih thei ni si lo. A tuisik neih chhun chu tlem a lem a. Bane chhum hmin a pai chu ei bawk a, a hing mai dawna hriat avangin a chhum hmin sa chu ei zo vek a. A la hma deuh bawk a, boruak ngaichang ni pah fawmin a thu chawl vang vang a. Feireh san velah chuan Lalkhawtin hranga khua hel turin khawdai lam pan chuan a chhuak a, mite hmuh loh tur leh thawmawm leh awm loh ngaichang pah zelin daitheu pawn lamah chuan khawhnuai lam panin a kal a. Sial an tlat chhuah leh tawh vangin thawm hriat tur a tam hle mai. Mihring thawm nge nih ran thawm lah chu hriat hran a har a. A duang pawh chuan a hmanhmawh thei lo. A chang leh mihring thawm ngei nia ngaiin an biru leh thin a. Engemaw chen hnuah chuan a tumna chu thleng a, chulai hmunah chuan dingin thawm danglam hriat tur awm lo bawk a, a ral thawra tuisik awm chu in a, a vai belah chuan vaihlo tlem bengin a pak khu laih laih a. Khawdai mai a nih vangin Thangchhunga tan chuan fimkhur luat a awm lo. A bula silai tungin loh theih loh ama nun chhan nana hman a ngai nih ngawt loh chuan silai chelek chu thil tih chi ni lova, a chempui erawh chu hman ngaih huna hmang mai thei turin a hum rauh rauh thung a. A thutna lai vel chun thlir kualin ṭan hmun siam nan pawh remchang dawn hlein a hria. A thutna aṭanga hla vak lo hmar lamah chuan khawchhung panna kawng ni ngei tur a awm a. A bul vel hnim hnuaiah chuan vawk pui ho ek ṭhing zawnna kawng ni awm tak pawh a kaw riak a ruak mai. A awmna lai vel chu ngawpui chhah tak lo atan pawh neih ngai lo, chhur a rual zet tur thingkung lian pui pui awm khup na hi nia. Hnah thial leh ramhnim chi hrang hrangin hnuai lam chu phui chun mai bawk. Helai tang hi chuan lal in awmna pawh kha hnai hle a, lal in atanga dai hnaihna lai ber niin a hria. Lal in thlen chhoh hma chuan in pali panga vel a intlar chho a, fur pui lai ang mai a nih vangin in leh in inkar vel te chu ramhnuai khuang mai hian a hnim chhum hlawm a. A thutna thlang lawk chu kawr te intanna kawr hnar kin a nih vangin tui sik a nei tawh lo tih hria tui awm beiseiin chu lamah chuan a chhuk a. Kawr te dung chu kawi hnih vel a zawh thlak hnu chuan Luang sawi tham pawh ni lo hian a lo pu chhuak ker ker a. A bula hnah thial hnah chu sik chhumin khaw thla siam a, a tui thawl chu dawh khat ta. Mamawh huna intur tui sik a neih leh takah chuan a lawm hle mai. Duh tawk a inhnu chuan kal mai a tum a. Mahse, a awmna atanga piah deuh hleka mihring thawm ni awm tak a hriat avangin ngawi reng chuan a ding leh ta. Thawm awmna lai hre chiang tur chuan fimkhur takin chu lam chu pan a, a thawm hriat kha fiah ngei duh bawk avangin hnim hnah phenah chuan thawm dim takin a tawlh lut a, mipa nge nih hmeichhia, engzat nge nih, an inkar chu hlam sawm vel zet tur a la ni a, a chempui chu hum nghet savin hnahthial pik kar atang chuan thawm lo chhuahna lam chuan bih dek dek a, hmeichhe tleirawl ve ek ek tawh pakhat hi hmu a. Midang thurualpui a neih ringin a pawh mai duh lo va, thawm chhuah hlau tak chung chuan a thlir ta a ni. Thingtang ro a tam avangin chu hmeichhia chuan a phur khawp a ngah mai a. A phur nghahna bulah chuan thuin a hma lei chu chembil lam chuan a sat taih taih a, lei lam en reng chung chuan a zai bawk a. Hmartlangpui khua lian zaleng herna buan zawl zaupui mawiin leng zawng an chai e, kei erawh ramdai ka tual chaina. Rau thlaleng chu nu min dawn ve maw? Maltin sawma i awih lai ve kha chun lem tang belin ka riang mang e, tiin Zawite chuan a zai rat rat mai. Thangchhunga chuan a hla thu chu uluk tak a lo ngaithlain mak a ti hle mai. Mitin ral hlau reng reng an awm laia he hmeichhe naupang hian engvanga mahni chaw a thingphur ta mai nge ni? Tuemaw thurualpui tha tak a nei ti dawn ila Tumah dang chu nawm hmel si lo. Nge nia tir lui tu nawm zawk. Engpawh ni se inhmuh tir ta ila Ngurpui chanchin te hi a lo hre mial lo maw? Tu dang an awm lem lo bawk a fin rawih mai chu tum ta. Mahse ngawi renga pawh phei thut chuan thlabarin a au vang a, a duh loh deuh thil a thleng ang tih chu hlau leh si a. A bul vela thingtang ro khawn rik pah chuan an fai fuk rat rat a. A beisei ang ngeiin chu nu pawh chu rawn hawi phei a, a rawn hmu mai lo nge? Hlauhna leh thlabarna hmel a put awm reng a hre lo. Chu hmeichhia chuan Thangchhunga hmel a hmuh ve leh a hreipui a lek a, Tungei nih, tah hian engei rawn tih dawn? tiin Thangchhunga hmel chu chik tak hian a en a. Ani chuan a chempui chu a ipteah khungin an inkar hlam hnih vel a nih chuan a ding a, a silai chu la thla bawk a. Hmeichhian a hlauh loh nan nelawm takin an nui a. Nula, min hlau suh, engtin mah ka ti dawn lo che. I tanpuina ka mamawh ni, a ti ta nge nge a. A hmuh tirh phat atang khan a thiannu ngur vungi sawi thang chhunga tih ngei kha niin a hria. Tungei nih, an ti leh a. Thang chhunga ka ni e, a tih takah chuan a hreipui ken lai chu dah hniam a. Ka hria e, i rawn thleng tlai teuh hle mai. Tiin Thangchhunga hlauhna chu lak kian ang hmak hian a reh nghal a. Chu thu a hriat chuan Thangchhunga chu phu zawk mai. A rin loh taka chu nulain a lo hria chu mak a ti a ni. A vawikhan hmuhna chauh a ni si a, a rin loh deuh hian an lo en thla ru reng zawk nge. Hun rei lo te chhungin thil tam tak a ngaihtuah a. Engtin nge min hriat theih zawk? Tiin an zawt a. Eng aia nge ka hriat lo ang che? I chanchin hi u vungin min hrilh thin a, a tih takah chuan Thangchhunga chu lawm nasa mai. Chuti chu in inah awm tihna nge? Lalfa nui lo ni reng zawk em ni? Khawngaihna chanchin chu i hriat ang ang an sawi teh. Hei, ka ral thawl a tui hi in la, i dang pawh ro tawng e, tiin Thangchhunga chuan a hnaih phei ta. Lalkungi chuan Thangchhunga ral thawl a tui sik chu inthlahrung hauh lo chuan a in a, pek let leh pah chuan, Ka hrilh ang che, U Vungi nen chuan kan inhmu fo thin a, i chanchin pawh min hrilh thin. Sal dinhmun retheih thlak zia chu i hriang a, a dinhmun ka ngaihtuah hian ka khawngaih tak zet a, engtin nge ka puih thei ang tiin ka zawt hial a. Ani chuan min ring tawk em em a, kei pawh amah ang maia hreawm tuar, sal ang maia hrual ka nih vangin kan thu pawh inhmu tak zet a ni. U Vungi angin sal chu ni ve kher lo mai la, ka nu hrawn avang hian sal dinhmun chu ka tem ve reng a ni. Chuti ni lo se chu nang nen pawh hian inhmui la ka hre hauh lo vang che. Kan dinhmun a in an em avangin U Vungi pawh hian mi ring tawk a, ti hian min chah hial a, chu chu hei hi ni, tiin an thaw halh halh a. Ani chu thi nih loh chuan engtik ni emaw chuan a lo la lang dawn a, khawi lo i kalna i hmu remchang a nih chuan hlau hauh lovin ka chanchin hi hrilh la, ka chungchang thua thutluk nan siam dan te pawh hi zep hauh lovin i hrilh dawn nia, tichuan an inhmalak dan tur a hre mai ang tiin min hrilh a. An tih chuan Thangchhunga chuan uluk takin a lo ngaithla. Ka lawm e, engkim min hrilh avangin. A nih leh tunah hian eng dinhmunah nge din? tiin a zawt a. Ka rawn kal dawnin ka rawn tlawh leh a, min hrilh dan chuan vawiin leh zanin chiah hun an pe a, a pa te an nghak leng a, chutan la rawn lang lo nih chuan naktuk lamah a lun ai dawn a ni awm e. A pa te chuan khawi mi mah sial chuti zat chu an nei zoin a ring lo va. Kan Lalte lah chuan zangaihna lantir an tum hmel si loh, ka khawngaih tak zet a ni. A inhnemna awm chhun nang ber heti rawn lan takah chuan ani pawh hriat tir ila, a lawm dawn em asin. Reilo te hlimna pawh a tan chuan thlakhlelh awm tak a nia. Hruai chhuai tum dawn a nih phei chuan kan tum dan te hriat tir ila, ani pawhin inrin dan tawk a lo thiam ang. Engtia hmalak ngei tum? tiin a zawt leh a, Thangchhunga chuan. Nia, chutiang chu dinhmun a nih si chuan lo thei loin zaninah kan chet a ngai nih chu. Nangin min pui thei nih chuan a tih zia ngawt ang. Kan chhuak thei nih leh kan rualin kan hnenah i lo kal veng a, a remchang mai lawm ni. Anih chuan tunah Ngurpui chu lal inah awm tihna nge? An tih chuan. Awm lo ve, lal insirah a awmna tur in ten sa tah chuan an khung a, tunlai phei chuan veng uluk khawp mai. Pasal tha pathum pali velin silai nen an veng a, lak chhuah pawh har viau mai thei ni, a ti leh ta. Thangchhunga chuan, Engpawh ni se hei kan tlai mai dawn a, ti hian haw ta la, a remchan leh chanchin rawn hriat ruk tum la, a harsat viau loh chuan ei turin ei ang ang te lo keng la, helai hmunah hian inhmuh leh kan tum dawn nia. Amaherawh chu fimkhur ang che. Chuti lo chuan kan tum ram kan thleng hman lo palh hlauh dang e. Kal tawh rawh hei, ni pawh her bawi tawh nia. Nang pawh kal thei tur chuan lo insiam la, ei tur bak chu engmah rawn ken a ngai lo nia, lam a hla sia kan buai lutuk ang, tiin a cha. Chu thu chuan Lalkungi chu ti hlim hle mai. Ni e, kal vei rem tih phawt chuan ka lo kal ang, tiin a phur chu Thangchhunga chuan a chawi a. Lalkungi chu khaw lam panin a haw ta nal nal a. Thangchhunga chuan a lan theih chhung a thlir a. Hnah thial bawn pik karah bawk chuan bihrukna tur remchang zawngin a tawlh lut leh ta a ni. Favang ruah tui tam hun lai nin avang vangin van boruak chu thiang kuk a, chhum var tak ngial pawh hmuh tur awm lo. Mimku thlavang chu a vawm lu tih ngamin a lian tawh a, a eng viau mai bawk. Chutiang taka zan khawthiang reh ruih maiah chuan chet chhuah hun tur nghakin Thangchhunga leh Lalkungi pawh Sisap khawdai vawk kawng tumah chuan an thu a, tawng pawh tawng ring ngam lovin an phun dun sar sar a. Thangchhunga chuan, A ni leh Lali, ti hian i lo awm ngam ang em? Engmah hlauh tur awm lo nia. Tah hian lo awm la, ka han kal ang a, ka rawn kir leh hma loh chu min lo nghak dawn nia, tiin a chah a. Ngam teh reng mai, mi rawn ngaihtuah suh, tluang takin an kal rawh, Lalkungin a lo tih takah chuan Thangchhunga pawh khawchhung lam panin a kal ta. Khawchhung lam chu thawm a reh thuap mai. Lal in kawmchar tlangsam pik karah chuan Thangchhunga chu thu a, Lal in bula in te tak te ah chuan mi pahnihin phun bal bal a, pakhat zawk chuan, Khawimaw i vaihlo chu a rimtui deuhin ka hria, bengkhat ka lo beng ve teh ang, ani kan thiana hi chu ti hian lo muhil sela, khawvar lama min men chhawk tu tur a nia. Kha kan nulai pawh zanin chu ni chhuak tur lungkham lawkin an meng am deuh dawn chu a nih kha, a la muhil lo a nia, an ti bal bal a, pakhat zawk chuan, A duh leh tlaivar mai mai hmiang, zanin bak ven a ngai dawn tawh chuang hleinem, a lo ti bul bul a, pakhat zawk chuan, A ni hnu ti hian lo awm la, inthiar ka duh tlat mai, ka va dai kal ange, tiin leihka chu a rap ri ṭak ṭak a. Zanin chu thla va eng teh kher vele, kan mihur nu lutan hun tur hmu chakin, Aw khaia kan inchhuih chu kan mihur nu vang bawk a ni, an ti leh a. Phun nuah nuah chungin thangchhunga tawmna bul lam chu a rawn pan phei tuang tuang a. Ani chuan a bih rukna thingbul phen atang chuan lo thli rengin thla eng bawka a hmu chiang khawp mai. Lo kal teh, mihur nu lutan lai hmuh ai chuan Mi a lutan lai hmu chakin a lawm thla en zawk le, ti a lo phun sap sapin a hma zawn tak vawk kawng tumah chuan chu pa chu rawn phei a, thang chhunga hma lawkah chuan a puan ven hlimin a thu ta luau mai. Chu chu remchangah hmangin thang chhunga chuan a chempui nen thawm dim takin a hnaih a, thaw leh khatah dimna tel hauh lovin lu ah tak chuan a sat nghek a, awrawl pawh chhuah lovin a hma zawnah chuan a tlu a. A inleng bengchhen lutuk loh nan a fai laiah chuan a hnuk phei a. A thi fel ta tih chuan a thuam in bel ang ang te chu hmanhmawh takin a phelh a. Midangin an hriat mai loh nan chu pa thuam hmang chuan a inthuam ta. A vai bel zuk lai pawh chu lak sakin ngur vungin hrenna in te tak te lam pan chuan a phei ta a ni. Leika rap tan chiah tih chuan pakhat chuan a thian paemaw tiin, I ek a tang deuh nge ni, nang leh nang lo angin i rei riau mai a. A lo ti a. Thangchhunga chuan, Nia, ti ringawtin a chhang a. Amah lo hre lo chu lawm hle mai. Hetih lai hian sumhmun thim lai an ding dun a. Chu pain inher pah sumhmun kawngka lam a hawi leh chiah tih chuan hnung lam atangin a au bengchhen loh nan a ka hup a. A beng bulah chuan a hriat tawk lek hian, Zanin bak chu ral ven buai ngai tawh lovang. I khawvel ni hi kin hmasa zawk dawn a ni. Tih pahin a chempui hriam zet mai chuan a zai ta. A na tuar chal chang chuan a ke chu leng dat dat a, a bengchheng dawna hriat avangin a chawi kang ta. A tih fel takah chuan dim tein a nghat leh a, thawm bengchheng chhuah lo a inpeih fel thei chu a lawm tak zet a ni. Reilo ten din chawlh leh zet hnu chuan inchhung a lut a, a mit chun len kualin Kawngka chhung lam bang ngheng hian tunge ni hriat loh chu a lo la mu thlu a, char lam hnaih chhuatah chuan tu a nih hriat loh pakhat a awm bawk a. Meichhem en a awm lo vangin a tu zawk nge mi duh chu a hre mai thei lo. A hma mi zawk chu en chian tuma kun dawn lai takin char lam hnaih chhuat lai mi chuan a aw thian ta. Chu chu a hmangaih ngur vungi rawl ngei ni tih hai lo. Chu veleh a hma mi chu a chempui chuan Thawt lawk pawm lovin a lu ah chuan a sat ta siah mai a. Chutih rualin Ngurvungi chu a au chhuah mai hlau a. Ngurpui, hlau su aw, keimah thang chhunga, tiin Ngurvungi hriat tawk lek tur chuan a hming an chhal a. A hma lum reng a mi thah thi turin leng vel pawh chu ngaihsak tawh lo. Ngurvungi lam chu hnaih a. Ngurpui, min hriam, keimah thang chhunga, nungdama ka hmu leh che chu ka lawm hle mai, tih leh kuah chu rual a. Ngurvungi lawm lutuk chu au chhuak vak lo chauh a ni. Beidawnna ruamah thlaphang leh lungleng taka awmin chhan chhuaktu tur a nei dawn lo emaw inti tawh a. Beidawng taka indawm kun reng laia a hmangaih leh a thlakhlelh em em thang chhunga na rawn chhan chhuak chu a hlim tak zet a ni. U chhung tih bak a sawi thei lo. Ngurpui insum rih teh. Min kan thawm an hre hlo ang e. An tih sup hnu pawh chuan Ngurvungi chu la insut hlap hlap a. Ral hlauhawm kara awm an nih vangin inbengberek muan chan khawtlai chu thil tih chi ni lo. Ngurvungin hlinna hrui chu Thangchhunga chuan a zai chat a. Ngurpui, tun atang chuan zalen i ni dawn e. Tho la, i kal chhuak vat teh ang. An tih chuan Ngurpui pawh inpeih chu ni mai. Hmeichhia nen an nih dawn avangin milu hawn chu buaithlak deuhin a hria. An luvun chu an chhi vir telin a hlep a. Tin, an silai pawh chu khawmin a diar chuan a ṭawn khawm a, hmanhmawh takin an chhuak ta a ni. Hetia thang chhunga'n a mitha te luvun a hleh kher chhan hi eng dang vang a ni lo. An khua te lo mang an tawhna leh an lo thla phan tawhna zawng zawng te hre reng a, an rilru hahna te hnem tur leh ral hma a zam loh zia lantir nan a ti a. Nun rawn vang leh rilru chhiat vang hrim hrim a ti ni lem lo. A remchang chu ni se milu hawn ngei chu duh a, amaherawh chu an tana buaithlak dawna hriat avangin a awlsam zawk an luvun chu hlep ta zawk a ni. In te atang an chhuah hnu chuan Lalkungin a lo nghahna lam chu an pan a, a hmun an thlen chuan Lalkungi pawh lo la awm ngar ngar a, a u ngur vungi nen an inhmu chu Lalkungi pawh lawm nasa mai. Oi, Kauvung, i rawn chhuak thei chu ka van lawm tak em? Tunah chuan rilru pawh nuam huai huai tawng tiraw? A lo ti sawt sawt a, Ngur vungi chuan, Ni e Lali, ka lawm tak zet a ni. Nang pawh i lo tel thei a lawmawm. U chhunga chanchin i bula ka sawi thin te kha i la hriang tiraw? Chhuang tak chuan an ti a. Ni e, a hun takah lo kal ang i tih kha ka la hre reng a, hei a rawn tlai lo chu nia, Lalkungi chuan a lo ti ve a. Thangchhunga chuan, Kan inpeih chuan helai hmun hi chhuahsan vat a ngai nia, a ralmuang chin kan thlen hunah in duh tawkin in la ti ti dawn nia, an tih chuan an insiam sawk sawk a, mipuiin an hriat chhuah hma ngeia a hla thei ang ber thlen hman tumin eng anga zan rei pawh ni se hmun him lam pan chuan an kal a ngai tlat mai. Thangchhunga'n a silai tel khawmpuiin hma hruai a, Eng pawh ni se thla enga Tihian kan kal theih chen chen kan kal anga, kan kal chak thei loh takin mi rawn um a min hmuh mai lohna turin chhingzo kham kan pan anga, chuta tang chuan lungmuang takin kan khua kan pan dawn nia tiin an kal dan tur chu sawi a. Rin ai takin an kal tluang a, var tianah chuan chhingzo kham an thleng a, miten kal khan vak an ngaih loh thangchhung an kal kawnga lo hman tawhah chuan an kal zel a, Tichuan a him chin nian ngaiah chuan an chawl ta. A nei tur neih ang ang te chuan inhnawh puarin Zokhawban hman hram an tum avang chuan Varte lui lam panin an kal leh ta. Heta tang hi chuan kal kawng a hreawm lutuk tawh lo va, a ral muang tawk bawk nen rilru hlim takin an kal thei ta ni. Partei hmun phiat zo chuan tui hmunah an thleng pui chu sila a nuin thei leh thei loin vawk chaw bel a lo chhuang kai a. Pa ber chuan a khupah puan suiin khumpui lam hnaiah chuan vaibel a lo beng nuap nuap a. A nu che vel a hmuh chuan Partei chuan, Ka nu, lo chet ve chen a ngai hlei nem awle. Hei, ka inpeih tep a, ka rawn chhuang kai mai ang. I lo hmanhmawh khuruai thin a, lo thu mai mai rawh, a'n ti a. A nu chuan, Engmah ka ti chuang hlei nem, kut awl mai mai aiah ka lo ti ve nih hi. Nang lah kut awl hman lek lo hian i buai a, Kan tih ve thei tawk chu kan lo ti ang chu, a lo ti a. Chutih lai chuan a pa chu lal in lama len tum chuan a tho chhuak a. Parte, zanin chu tuilum te ka lo nei ula tha lawng maw? I u ram chhuak pawh kha lo thleng ve thut thei tawh nia. A la rawn thleng ta lo nih pawhin hmanna tur a bo chuang hlei ne mawle. Nizan ka mumang kha thlasik mang mai zawng a nih lo hmelin ka hria, tiin lal in pan tur chuan a chhuak a. Partei chuan, Nia, kei pawh tuilum neih lawk chu sual lovin ka hria. Nimin lam te khan a lo haw tawh ka ring zawk a, zan in lam te chuan a haw pawh rawn haw tawh mahna, a lo ti ve mai a. A nu chuan, I u chu ka ngaihtuah ngawt mai, i thian nu lo tawng ta kher kher hi chu tu hriata kan sawi ni lo sela, van duaina kan ti dawn nge, retheihna kan ti zawk dawn, anmahni vangin khati khawp khan hmingchhiatna kan khum a, Mi kut ni se thihpui mai hlauhthawnawm khawpin a tawrh phah zeuh zeuh a. Tunah ni se a dam chian em pawh nghak lovin i thiannu vang bawkin thi leh dam kara feh chhuak leh nia. A lo a luat a cheng deuh tawhin ka hria. A, a khawngaih thla zo zai tawh reng reng mai a. A nia kar duh dertu pawn kat ve nuk a. Dam takin rawn inhruai haw pawh ni se bansan daih se ka ti ni. Amah vang hian kan chhungkua pawhin kan tawrh phah tam tawh lutuk a ti barh barh a. Partei chuan, Ni e ka nu, i sawi chu dik chiah mai, ka hrethiam lutuk che. Nu leh pa te ngaihtuahna atanga thlir chuan a ni lo pawh tih mai chu thil awlsam tak a ni. Uangpui chang sui la, Bungpui khaw lal fanu meuh pawh khan a at chilh chu nia. Tin chu mai chu ni lovin a nia kar a kalna lam apiangah hian duh dertu hi nei ve a. Nupui tur hmu zo lo chu ni hauh lo mai. Amaherawhchu, rinawmna tel lo chuan hmangaihna pawh hi hnahthel ro nunna pawhin a chelh zawh tawh loh, leilung a tawih ral mai hma bak ang hi a nia. Hmangaihna dik tak kan zawng dawn a nih chuan hrehawm pawh tawrh ngam a ngai a, a hrehawm zawh poh leh hmangaihna chuan par a chhuang ropui dawn a. Chutiang chu at so thu ang lekah kan ngaihsak dawn a nih ngawt loh chuan hmangaihte lungdamna chu kan zawng ve tur alawm. Dam takin lo haw sela Kuvungi nen chuan hlim takin innei mawlh rawh se, chu chuan phu a ni, a lo ti ve thung a. Chutih lai chuan Zokhaw Lalpa Pu Lalkhuma tap chhak zawlah chuan dan pangngai tein Valupa Sawia leh Tlangau Pu Ranga te chu titi phung leng sawiin an ri leh lar lar tawh a. Chutih lai chuan Vaibel pet kawh meuh hian an Lal Upa Hrangliana chu rawn lut a, Lalnuin a lo hmuh chuan, E khai Pu Hrang hei meilum lamah hian rawn thu rawh khai, a lo ti a. Pu Hrangliana'n thun hmun a rem fel hnu chuan Tlangau Pu Ranga chuan, Pu Hrang, kan thu dang a lai chuan Thangchhung ram mu chu rin aina thang rei ta riau mai a, a rawn hlawhtling ve dawn te pawh niang a, a lo ti a. Pu Hrangliana'n a chhan hmain Lalnu chuan, Nia, chanchin danglam hriatin la nei bik lo maw? Rawn hlawhtling hlauh se ka ti nia, ngur vungi tak pawh hi ka ngaihtuah a, rawn hruai chhuak thei se la, a nu leh pa te reng an lainat awm mai, an fanu neih chhun a nia, an ngaihtuah ve dawn em asin, a lo ti ve hluai a. Valupa sawi chu lo inrawlh vatin, Thangchhunga zawng midang lam bik ngang hi nia, ngaihtuam a ni lo vang, Zohnuai luipuia sazuk kan hual tum a, sapuia chin phar vel dan reng mai kha, Chu lo rengah a naupan lai tang tawhin savawm kawlh hmaah pawh zam hauh lo mai a, ngaihtuam tur chi niin ka hre lo, a lo ti ve ngal ngal a. Lalpa ber pawh chuan, Nia, han sawi ta mai mai la, kan sawi ve mawi lo pawh ni maithei, khatia kan khua hal a ni tanga tun thleng mai hian ralu lam tur kan la nei lo chu nia, ani thang chhunga hliampui tuarin an bawk sawp leh si a, tunah hetia feh chhuak thei tawh ni zawngin Ralu kan lam vat lo ang tih pawh sawi thei lo ve. I fapa Thangchhung hei zawng naupan lai tang tawhah mi danglam kha ania. Kan nulai pawh chu him takin a rawn hruai haw maiin ka ring, tiin a vaibel chu pak talh talh a. A dik tak chuan Ngurvungi chan chhuak tur hian tuman ring zo lo va, Thangchhunga hi chuan a chan chhuak thei tur an ngai a, amah beiseina pawn nghat sang hle reng a ni. Hetiang te ni vang hian Thangchhunga rawlrala che vel hi hre lo ram pawn awm lova, an khaw nula hmeltha Ngurvungi ralin an man thu leh a tlanna tur sial pariat ngawt mai an phut thu te, a pa ten an neih lo vanga an tan tih ngaihna awm loh thu te nen lam an hre vek a. Thangchhunga rawlrala che vel ta pawh hi Ngurvungi ru chhuak tur riakah ngaiin a lo thlen hun tur chu lo bengvar tlang hle hlawm a ni. Lenglen hun tlai lam mah tawh a, Thutmuan ar ten rawn khuan thliai thliai lai chuan Hmar veng lam khawdai maiah chuan bawhhlan rawn cham ta vau vau mai. Kei chu e ka sen te tan chawn fual ka lai hruiah nak e, tlang rawn e sial phaw tun e, tlang chem e ka pun rawh nghal e, tia bawhhla lungkuai zet mai leh ngaihthla nuam tak mai an han hria chu enge awmzia inzawh buai a ngai lo. Thang chhunga rawl chu an hai lo tlang a ni. Mi tih thin dan chu ni chiah lo mah se, hmeichhe hruai ni vangin Thang chhunga chuan khawdai awmpui reng chu thil tih chi ah ngai lo va. Ngurvungi te pahnih chu khawchhung lam panin a kalpui ta. Khawchhung an thlen chuan puitling tawng ni awm tak an hria. An va fin phei chuan ro leh vawmkapa te thian dun bakah midang anmahni lo hmuak a, Pawh chiah hreh deuh sia lo tawi khawmuang vel chun lo nia, an inhmu chun hlim nasa mai. Engemaw chen chu kal pawh kal mai thei lo chuan an inlawm a. Nungdama hmuh leh pawn beisei tawh lo, ngur vungi hmel an han hmu leh zet phei chu an lawmna nasa leh zual a ni. Duh tawk lem awm thei chuang lo. Vawmkapa leh Roa chuan Thangchhunga rallak thil silai leh chempui te chun lo chhawk a, hlim taka titi luai chungin In lam pan chuan an kal ta. Thangchhunga bawhhla cham leh silai puak thawm avang khan khawchhung boruak chu in thlak hlawk a. Ngurvungi hruai haw thu an hriat takah phei chuan a hmu hmasa nih tumin a rawn tlan khawm zung zung a. Thangchhunga te khawlai dunga rawn kal mek lai chuan mipui an thahnem hle tawh a ni. Ngur vungin an kawt kai thlen chuan mak a tiin a lungchhia chu insum zo lo va, mittui kar atangin an kawt zawl leh an inawm dan te chu an thlir a, a lungawi harsa ti ni. Tun hma chhungkua hlim taka nuih ho dar darna thina an in kha hmuh tur a lo awm tawh lo va. An thawm hriain a nu leh pa te pawh an rawn chhuak a, aw rawl chhuah meuh chuan an tap ta. Ka nu, ka pa, in fanu, in hmangaih ka lo haw e, tiin lawmna mittui chu far zawih zawih mai ni. A nu pawh insum thei bik lo, a fanu neih chhun, a dam chhunga hmuh leh pawh inbeisei ngam tawh lo, mitthi sun taka lo sun tawh, tawn mang mai ni lo a tak ram ngeia an an inkuah leh chu rawl chhuah meuh hian a tap a. Aw, Chemi, ka fanu neih chhun, nungdama kan inhmuh leh hi ka ring ngai lo asin. Ngurpui pa a ruang tal hlawm thei la, rilru pawh hahdam deuh tur kan ti thin a. Mahse enteh i fanu kha dam takin a lo haw leh ta. Aw, khuanu kan chungah hian i va tha tak em? tiin a tap rawih rawih mai ni. Upa Thangkunga pawh chu lawm avangin a insum thei meuh lo va. Ngurvung ka fanu pangdama kan inhmu leh chu ka va lawm em? a an ti hram a, a bak a sawi thei bik lo. Inchhung an luh a an thut fel hnu chuan an zinga tel ve Lalkungi chu an hmu a, mite chuan an en duh hle hlawm mai. Upa Thangkunga'n a hmuh ve takah chuan, Eh, hei chu tunge ni? I rawn hruai tihna nge? Ka lo hmu reng reng hleinem, an ti hlut a. Ngurvungi chuan, Aw ni e, Lali nih kha. Ka mang an lai ber pawh min phatsan ngai lo tu leh min hmangaih tu ka nau a nia. Zan in pawh hi ama zarah hetiang dinhmun a ding thei hi kan ni e, tiin an chin chu an sawi thuak thuak a. Lalkungi chuan an lawm leh rih nak nak a. Naupanga thuka chang a ni lah chuan sawi vak tur a hre si lo. Au Ngurvungi bulah chuan a thu deuh chawt a. Chu chu hrethiamin Ngurvungi zawk chuan an intawn tan tir atanga an chhuah dan thleng chuan a sawi ta. Upa Thangkunga chuan, A lo nih tak chu mawle, a ropui hle mai. Khawi nge? Kan fanu hmangaih lo buaipui hre lo tu chu eng mi pawh nila kan haw phal hauh lo mai che. He inah hian i duh angai awm ka rem ti e. Tunah chuan fanu ka neih belh leh ta ni mai a. Ka nu ka pa tiin min ko la, keini pawhin Lali tiin kan ko mai ang che. Hei hi i u vungi u Thanmawi i nia. Hei Thanmawi laizawn tharin nei leh ta nih hi, an ti hluai a. Lalupa Hrangliana tenah chuan a fapa Thangchhunga rammu hlawhtling taka lo haw leh tak avangin inchhung khatin mipui an pungkhawm a, hlim tak chuan an zi hut hut mai. A thente chuan Thangchhunga danglam bik zia leh engvanga a thil tum apiang hlawhtling thei mai nge ni tih te an ngaihtuah a, an sawi sap sap mai. A thente erawh chuan ralrama chet vel dan leh Ngurvungi nena an intawn dan te chu hriat chian chakin an lo zawt a, Thangchhunga tan pawh chhan sen loh zawhna chu dawng mawlh mawlh mai ni e. Hetih lai hian pathlang lama pasal tha leh ramva chal deuh ten bawhhla chi hrang hrang nen mi hrang ral lu hawn sa chu lawmin silai an lo kap ul ul reng a. Tap chhak zawl chhuat laiah thung chuan Thangchhunga ral lak sum silai leh chempui te chu Mualkil upa te chuan Zubel inchhawp meuh hian an lal ho chuan an lo thut bial a, chempui te chun lek vat vatin a kha tawkin silai te chun lek bawk a. Ralu pathum ngawt mai a rawn hawn bakah silai tha tak tak pathum a rawn hawn bawk sia. Chu mai piah lamah lal upa min Thangkunga fanu neih chhun Ngurvungi saltang chu him pialin a rawn hruai haw nia. Mak an tih zia leh Thangchhunga chung nun bik zia te chuan sawi bang thei lo a ni. Chutih laiin Partei chuan an inleng te chu zu lo sem kual ve a, tlemin an lo kam nam ta deuh bawk a, an lalpa phu leh tho pheng chuan pathlang lama thu Thangchhunga chu ko ta. Khawi nge, Chawkungi pa, haileng no mai ni lo, nopui ngat khan zu an thal a, kan pasal tha ral lu khai thei hi chawi mawina inhlan teh ang. Tih pah chuan Chuau Kungi pa zu thal khah sa chu laiin Thangchhunga kutah chuan an hmeh bel a. Thangchhung, tang duh lo mai rawh, i phu loh thil kan hlan ngai lo che, a lo ti a. Thangchhunga chuan inthlahrung takin Lalpa duhsakna nopui chu dawm a, a hming lek chuan an lemin, E khai, kan lal min duhsakna chu a va tui teh reng em? tiin lal chu pe let leh a. Upa ho leh inchhungawmte chuan an lo en thap mai. Partei chuan a u darah rawn vuan chatin, Ka u, kan lal leh a mite thatna hi engti kawng mahin kan rul seng dawn lo chu nih hi, a lo ti ve a. Khua rawn var meuh chuan Thangchhunga ral thah luvun pu man dah chuan en sup sup a, hmeichhe ho pawn bang lo, an chan that lai ni tih hriain ral luvun chu diriam taka lo tham nawk nawk tawk an awm a, a then te erawh chuan chil te an lo chhak a, tu main khawngaihna leh lainatna hmel an lan tir lo. An khua hal a, fahrah leh pachhia siamtu, mutmu pawh tuah thei lo leh Thlabar taka siamtu hmelma te luvun chu an hmel tak hmuh tur awm lo mah se, an thei ang chuan an diriam ve nasa mai. Thangchhunga ralthah luvun te chu mual lam tur a nih vangin tuk pumin an buaipui a, mihring lu lem an siam a, chu chu uluk takin an phuar khawm a, vaibel te peh kawh tirin an hnar kua leh an mitah lapaw var an hnawh a, bel mangin an hmai te chu an hnawih rang nuau hlawm a. Mual lam tur a nih dawn avangin Thangchhunga pawh a inpuahchah ve a, a farnu Partei chuan a thei angin a lo buaipui a. A thawmhnaw neih zinga a tha ber chu kawr tawng hakin a ha a, pai tung tawngkawla leh pai lung dahkhawmna ipte takte leh fungki a ka chhawn dawl tawn bawkin zan lama ar ke ziak an lo ban zawng zawng te kha a ngaite chuan a inbel leh a. Vawikhat ral a thahna chauh a nih vangin Ralu ai la ni lova, chuvangin chhawn zawng a tawn thei ta rih lo a ni. Tuk thuan ei kham chuan thuam famkim a inthuamin Thangchhunga chu a ral thah lu te khaiin Lalmualah chuan a vei thauh thauh a. Hetiang a nih lai hian Zokhaw nula, mihrang mual lam chawi mawi tur an thlan chhuah te chuan an thuam famkim nen Lalmual chu rawn pan ve a. An lu a ar ke ziak an khim a, tui rual tawnin Pawn dum an ar chem pai a, mi hrang ruala lam tur an nih dawn avangin a nalh thei ang ber chuan an inthuam a ni. An lam zawnga an sawi thlek tur tuirual pakhat theuh chun keng bawk a. Partei pawh mual lamna tel tur a nih vangin a rawn inchei nalh khawp mai. A inpeih takah chuan a thiannu ngur vungi sawm turin a chhuak a. A han thlen chuan ani pawh kal mai thei turin a lo inpeih at tawh mai. Hlim taka nui ar ar chungin, Parte, i u kal tawh em? Enteh, kei chu lam tur pawhin ka inbuatsaih ve lo. Ka pa ten Lalpa leh upa te kianga awm turin min ti a, ka lam chau ve tehlul nen, a lo ti barh barh a. Partei chuan zangkhai vah hian, Pawiti suh, kan mual lam min lo thlir ang a, ka thiam nge thiam lo i lo en dik mai dawn nia. I peih tawh chuan ka lang hmiang, ka u pawh kalna rei tawh, tiin an chhuak dun ta ral ral a. An mual lam dawn chuan an lalpain mi huaisen chawimawi na ni pah fawmin thusawina hun a hmang a, mipui lam chuan an lo ngaithla thuap mai. Ka khu leh tui duh tak teu, naupang te ka nih lai atanga vawiinni thleng hian hetianga mi danglam, mahni chaw hmelma tel vun hi ka lalberin a sal hrenga a dah hran, pasal tha te uluk taka ven tir chung pawha ru chhuak nalh thei hi ka la hre ngai lo. Ka pa ngei pawh khan min hrilh tur a hre lo aniang, a dam chhung khan hetiang lam hi sawi hauh lo va. Chu mai ni lovin a ral lak sum pawh silai fung thum leh chempui pathum, tin Kopa min Thangkunga fanu Ngurvungi Saltang a rawn hruai haw bakah hian mi khawngaihthlak Lalkungi rawn hruai tel bawk a, chung bakah chuan fungki pawh pathum a tel a. Hetiangin ka khawchhung a rawn thleng hi sawi tur a la awm ngai lo. A naupan lai atanga mi danglam, sakawlh hmaah pawh zam ngai lo leh mahni nunna pawh thlahlel lo ang maia a thiante chhan ngam, pasal tha thang chhunga chanchin hi sawi dawn ila, sawi tur a tam tak zet a ni. Ram lama thang chhuah nan thang chhuah salu a khai kim a, lungthukim ralu khai bawk a, thang chhung an thang chhuah pa dinhmun a chang ta hi tunah chuan thup bo chi ni ta lo, a phu tak zet a ni. An ti charh charh a, an lal thusawi chun pawm tlang a ni tih lantir nan lal upa ho chun lo bu nghat nghat mai. Mipui lam pawhin uar takin thawm an lo chhuah a, chumi hnu chuan milun lam dawn ta. Pasal tha thang chhunga ho chuan mual lam tur te chuan milun kal hual a, artui chum hmina ah chu phawrhin a chan ve ei a, a ei bang chu a kut vei lamin a hmet sawm a, Lampeia an chawthing dah chu a kut veilam kher chuan an phul a, Hei, Malchaw ka veilamin ka pe che, lam thlang i rap anga, kein lam chhak ka rap ang. I meithal chawi kha zawp sela, ke meithal chawi i thin leh lungah tla rawh se, tiin Malchaw chu pe a. Chumi hnu chuan bawhhla chu an cham vang vang a, silai chu a zen lawngin an kap puak dur a, darbu leh tumphi te chuan Ral hawl na in dal e, ral sial hawl na in dal e, an lo ti ve tlang tlang a. Ral lu lamtute chuan ral lu chu an lam kual leiin, Lei do ral thuam ang kan do, thlangpui thlung lu kan lam e, an han ti leh tluk tluk a. Zokhaw mipuite tan chuan an kum khawsawi a tling tawh dawn a ni. A laia milun dah chu theih tawpin an diriam a, silai zen lawng chuan an kap dum dum reng a. Mual lam tur an thlan chhuah nula hmel tha tak tak thuam famkim nena lam te lah chuan a uar thei ang berin an tui rual ken te chu an lo sawi thle ve nghial nghial a. A rei tulh tulh an uar tulh tulh a, an ri bung bung a, ropui tak leh hmuhnawm ti takin Lalkhuma leh a khua te chuan an lo en thup mai ni. Awle, khati zawng kha Pasaltha Thangchhunga thawnthu kan chhiar theih chu nia. Engpawh ni sela, hetia Thangchhunga a lo tawp takah chuan a ziaktu Pu Zamvela chungah ka lawm tak zet a, an inphal takin min lo chhiar tir a, ka lawm em em a ni. Tin, a tir atanga a tawp thleng a lo ngaithlatute inzavai chungah ka lawm a, damte kan awm chuan thawnthu thar kan dah leh vat turah ngai ang.